in zavain chi bai vek ule hei hripuya wangin hun rei tak kanin khom to lawa kan ti chhaunek neka quarter lina kan lo thleng le tareng maya he quarter lina hianin puitling hianin Sabbath School hianin Christian zirna ti kan zirdona quarter lina Zirlai hi Live Faith Production Media tang hianin kan lo ti chuak thin dona nitin Zirlai kan lo ti chuak thin dona khongai takin milo thlir sak turin kan ngen chewa tin kan channel hi milo thlir sak mai ba ka milo subscribe sak ula midang ala thave lo te pon an lo thlir theina turatan kan channel hi lo hril hria milo thlir sak tura milo ngen sak turin kan som masa cheu ani e ole Sabbath School Zirlai hi apoimo em maya ti hian han soi ka duwa hei I bul kan han tran don thina abik takin Bible cheer te kan han tum thina Bible kan han cheer dona enga tangin nge bul kan tran ang tin kan boy fo thina ni cheer tran tur ber te kan thin lo ani chumi ani awang chuanin kan mun puya tangin Sabbath School Zirlai miron chhua saka nitin Sabbath School Zirlai ti hian anron da chuaka heng te hi zirila bultran nan I mangang uti in kan hain so masadu ani e ole Zirlai pakhatna a hianin eden huana zirna ti kan zirdon ani changwon hi kan chiar ange ngai te pathian chu athil ti theina choi sanin oma tunge ama ang zir tuir tu om zopa bung som thum paruk chang som ni le pani helai kan chang vona hianin pathian ro puizia le pathian chung chuan zia aron tar lang chiang em meya chu chu da china kan chiar ang khanin tunge ama ang zirtir tu om aron ti ani pathian ro puizia le chung chuan zia aron tar lang chiang em ani Sabbath Chawhnu Zirlai kan zir ngal meanga Bible kan en chuanin Genesis bung khatatanga bung thum kan chiar chuanin pathian in khovela siam chanchin te tin Adam ale Evi asiam te itin vantir kautele Lucifera rule mangin Evi le Adam athe Evi athem thu te kan mu ani khang thil zong zong thlen na mun kha huan moi tak mai eden huan ania he eden huana hianin pathianin Adam ale Evi te chu ami hring siam te chu a om tira he muna hian a chen tira a maro chu an bo chuat awangin he muna ta hi no chuain an omani ngun takin Bible kan zir chuanin Genesis bung masalama pathianin khovela siam chanchin te eden huana tanga ami hring siam a no chua chung chang te Genesis bung malama chuan kan hmua heng zong zong hi ngun taka kan chiar chuan thil thlen chan te hi kan thre thei don ani ti hianin zol nei chuan alo ziaka kan chiaranga khovel omtran tira zirna kalpui dan kha anu zela po mi hring ten an entona tana duan ania pathian du dan le ruwa manna tarlan ni turin kan nu le pa ma saber te chu chenna eden huana khan sikul thatak din ania eden huan khan classroom nin pathian thil siam moi le ro pui tak tak te kha an Zirlai bu ani boka ama siam tu pathian kha an zir tir tu chu ni mi hring zong zong te nu le pa te kha Zirlai te chu an ni tin LNG hoi ti chuan education phek som ni na khan alo ziak ani pathian chu kha sikul ma saber din tu kha ania tin kha sikula Zirlai te kha sikula Zirlai te siam tu kha ama ani bok ani ama ro chu khami sikula Zirlai pathian ina siam Adam ale Evi te khanin pathianin zirtir ma sela zirtir tu dang thangin kong diklo an zo a chumi chung chang chu tunkar Zirlai a hianin kan zir chhodon ani oleti khanin Sabbath ni Chawhnu chu kan du tok phot anga naktuk lama te imilo chang le turin kan han ngien cheu ni